Tlei rol khong ei thlak in puanna Bruce Man City ralte thian zahovin cho kan ei khoma kan hlimtlang dar hle mai zan rei tak theng kan zaya ka changin kan ti boka zan dar som bokhat vela chuan trinzai kan relta a kan thian nu pakhat chu veng hlataka umani awangin ka thla phota chuta ka holam chuan tuna ka ron sui tur thil hi ka tongta ani aizol veng pakhata ko thler zan lama mi chi hrang khom na hmun an ti mai zon ka thlen chuan zandang anglo takin alo re deuh thap to a atlai to deuh wangpo anima na enge moti kong zong tak chuan a kho har thlak ang reng fu mai tlema hmun thim lai deuh zon ka thlen lai chuan mi pa pakhat zurui hmel tak hian me chetlei rol ni om tak hi alo pot chata kamit sir chuan kan mel zoka muang chang chuan ka tlan chhun zom ta zel thowa ma se karin lo takin chu me chetlei rol ni om tak chuan ewa zak thailo veya kalson ro min khoi to su ati taxi a chuan ka ngai thachia lo chu ka ding ta hala ma se chulai mun vel chu mun thiang lim tak ani lem lo awangin zurui awanga inti thiam lo satlia ve maya ka ngai le deuh zoka chuta le tunge inia ewa zak thailo ve kalson ro ti pa in meichhia chu atlan chetamaya kongkoya katlan liam tur chuan ngei thawak lovin kan hoilet le a meichhia chu hlautlan chiani tlata ka hriat tak tlat awang chuan katlan muang dewa apia deuh hlek thimlaia chuan ka dingta a reipo kaladin hma chuan meichhia chu a ron tlan chephaya a hnunga pai deuh khat chungin mipa chuan a ron boka anin nangsing le ta anin pot deuh noka meichhia chu a trap ti ni berin ka hria chu meichhia chu KS aninge ni lo ti ka shelovin zu a ruinge ruilo po ka hre chuang hek lo ma se meichhe du lo chung mi pazu rui le ngalin anor lui chiam mai le atlan chiat nu po ala ti boi zui zel awang chuan thil enge mo thalo zo ka thleng palang ti chu ka hlau thong ta thut maya ka bike chu ka hung tha anin po boina lam chu ka pan pheita a mi pa chuan min lo mu chuan a tim ve deuh hlek ni ngei tur ani a meiche po boilai chu a thla dul dewa zan a reito nen inva inti trena sa ve khatiang tur ani ngai love ti in tong kampa ngai takin ka han bia chu pa chu a inti pau khole deuh ani chok ang ilo in rol ve na tur om lo ka khoi ma chen kal bo ngal ro ti in porang reng takin min lo changa chu ve le meichhia chu ron tong ve ngalin kapu he ba hian min ron ti boi ringot ania a zak thailo lutuk ti in chanpui dil o deuh chu vin min lo be ve ngala police le zan lam duty ni om takin thute ka hanzot ve luama antong dana tang chuan thian dun le in hmel hriat ngai po an ni lo ti chu ka hriat phata a chu pa chu arui em awang le KS zong ani awang po ani ma na chu meiche tlei rol zan rei to taka ama a kal chu ris alo tum ani hmel khop mai chu tlei rol chu khoi venga ho turnge ani ka hanzota ka ho kong lama ho ve tur ani awang chuan phur ho ka tumta a chu ti lai chuan zurui pa thinrim chu ron tlan phain min ron hnek a ron tuma wa nei thlak takin ka lo hman hlawa thin chu arim ve du khop mai lo hnek thal top mai ka du viau na a zuruya po rui chetak mai han khin chu atlom thlak deu ema ka hriat awangin ka khoi du talem lo mai zok ani ma se min ron hnek atum tak tlat sia chuan kalau kun zewa nawak lovin a hnung zanga chuan kanam ta ringota chuti chungpo chuan a thole lok thei mel po pulovin atluta reng maya meichhia chu ka phura ka tlan santa ani tlan pa chuan chu tlei rol chu ka kom mola thadakin min chang ve mai boka an veng nia a soi kan thlen chuan a chuka lom thu te min sil ve luama atlai to te reng nen a man mo mel lem lo khop mai meizial katana plan le mai ka tum lai chuan ka bula ron let le pa chuan meizial kha chu zo photla ti pa chuan a ombor vel chuan min ron nek deuh nera katha ati tho ve fu mai ngoi reng chuan ka lo dong songa han kom chian ve sim chu ka lo chak ve deuh boka lo nem son na lo nar chu ka tum bik lem lova thil engemo kan soidun le nu chuan a chanchin chu min sil ta kewa meizial pakhat zuk chung lek thut khomwan puitum kha bom khat don ka zuk phata ani chu
Amarem ti na ngein kan ina ka in phur thlenga karuma chuan lut ngalin ka khuma chuan kan muduna minnel man em awangle rin aya alo zeizek awangle kondom alo pai boxi awang chuan rilruwa in thiam lo tak chungin ka du lo le be selem lo danang takin nuam kan chen dun ta hiala du to kan nga hnu chuan min kwa chial chung chuan a chanchin chu hetiang hian min shilta ani thingtlang kho pakhat a hming chu soilo maila a ania an khosak a harsat ve em awangin sikulpo akalmu malve hlei theilova ma se ama hian zirna lam hi atui em awangle apol rol puite zinga le khathiam theiber pol ani awangin anu le pate po chuan rual anno pui ruve hle thin primary school azir zo chia tia aizola an chung te hna le kha zir turin anda ta a rin ai takin nakal tluang chhota phiana class 7 board exam apo farsa apas nge ani ma se etia an chungte bula a omlai hian an tlangwal a chungte fapasual ve deuh chuan a kha tokin alo mut pui thin chu ni in a soi chu avai chuan tha a vo thina anin chung khura a khosak dan boro tak enin a soi chua chuan a that tak du mai in aringa pre omril si om tiril tak chung le soi chuak ngam boxi lo chuan lekha chu azir ve sham thin ani bere high school zirle chu adu ngoi na a ma se chu an chung te ina zir chunzom chu adu to lova an fa patlangwa sual ve tak chu a hlau to tlat ani anu le pa te hne na chuan an khua atanga aizola le khazira ve tho te ne na in lo hawa high school kal chunzom zel adu thu chu a shilta a atira chuan anu le pa te chuan phal lo hle ma se lekha azir that thei pha zok to nia asoi mol awang chuan an rem tv ta sham ani vo be chunga pong sual phone lak atanga a filim thei tur chu alom hlea a thian te nen chuan in chu lo hovin high school chu azir thun zom ta a ma se kumchan vevel a thian te nen anom ho to tia chuan a omna hluya an fa batlangwa sual tak chuan a ronzong chuak le tatlat maile hun olzong ruran chung le vo pa reng chung chuan adu lo chung chu a khoi mut pui le ta fo maya chu tlangwa sual tak la chu angam patual tuala chu te rol thiante a in lo pui de po chu azadu tatlat lo a kha tokin aria chila ani tle rol la chuan a hlo em awangin engma asoi chuak ngam tat boxi lo a in lo pui te chuan anun dan chu an kham rutan ta hle maya zak theilo le lepchia tak muin an hu chau tanta a kumte alo rala pol kwa an zir meu chuan a chen pui a thian te po chuan chen pui an she rutlat to ani adu dan ni lo tak le a hlo luat awanga anun dan kholo tak mai chu engtin emo a chung te beng alo thleng ta hiala apa chuan azir na chu ban sana an kholama ho ngal turin ati tatlat maya chu thua han hriat meu chuan si mati in apa chu hlau tak zet ani ama du reng wang ni lo vo be ani awanga a dan zong chu a chung te hna soi chua vek du hle ma se chu tlangwa sual tak chuan alo vo to thin anga a tha du mai a hlo em awang le vo chitin renga a vo reng boxi awang chuan a soi chuak ngam der boxi lo ril runa le ha rengin anun chu a hmang chhota a apa thupe gang chuan an kholama ho tur chuan a insiam ta a motora chuang an datlan ma si chuan an khomi papakhat khotla nga po in mang ve tak hi alo tel ve chu ni in chu an khopala chuan tun ma a ifelte lul thin nen kan khwale veng timing se tu initat der mai sia ati tarewa a dan dik tak vo be a awanga thil khenga ni ti po shemia silova amoi lo zong hlira a chanchin an han soi ta mai chu she ati zual lea chu baka athil ton rap thak le du lo tak te chu an khwa chuan an lo sheru reng to hlom ani ti a han hriat phei chuan she ati lutuk chu a mitui atlata hial ani motora chuan chuang ve zuk to ma se a chuk lea akalbo tadaya akalbo chan berpo anu le pate amu she em awang ani chu mai baka an khua a thlen huna mi mu sit le endong atur nge don ti a hriat bok awangin
chu tiang han ma chon chu angam ngang lo ani zan alo thlenga a in lua chuan a hongam to buk si lo a cham chu an kholama ho tura in siama motora chuang fel diam to kha ani buk sia a thian te bula let le ta se an lo soi chon le dan tur angai tua angai ngam chia buk si lova bai vai le ril runa tak chung chuan kholaya chuan ate ta ringot maya van nei asiamin kan ti don nge avan duai zo papakadian zanrei to taka chuan aron hmuwa hotel lama chuan a hruaita a chupa chuan sumdong lian ve tok takni in a insoya atira chuan a zui du lova a hlau deuh boka ma se khoi hmun ma pan tur a hriat bok si lo awang le du thlang thei din huna adin miao bok si lo awang chuan a zui ta nge a chu sumdong pa chuan thiam tak le dua takin a thlema chumle pai thanem tak pe ka tia mai ba ka acham chunga abula khosatura a thlem bok si awang chuan che ru ang reng tak chung chuan a thuang chuan omta a hemizan hian sumdong pa chuan adu huna abiak po theina turin a phone number a pe ngal boka du thang thei din huna adin lo awang le a hongam tak si lo awang chuan ama a in ngei tu alo ngai ta sia tunma a du lo chunga khoi ani to awang le ngei tu na mu mal tak po a put thei tak si lo awangin hemizan atang hian kong dik lo zok chu alo zo tanta ani kanin kom zel na a thu soi karil ru khoi em tu chu kanun hi sim ka du lutuk ma se tal chhuwa dan tur ka hreto thlot si lo ati chu ani anu le pa te bula kir le chu achak thei hle thina ma se hun rei tak anun alo man kholo to awang chuan a kir ngam chia to bok si lo ati ra khan hotlang hal chu ni ila tu nang mai hian ka karing bik lo kain chir tak zet ani ti pa chuan min kuang het so maya lo nem dan tur po ka hriat bik vak lo awang chuan lo kwa pa in ka lo chul hewa tuna chuan sumdong million le phai lama tanga sumdong ron kalte hna a in sal thina minaran hna ero chuan a in phal ngai zen lo ni om tak ani ka zona pakhat chu ti hian min chang bok hetia aruka inzuar te hi kanin se ruve hloma chen kha chu ka din mun ang dewa ding nun bei dong tak te an nia ma se chen khat ero chu om kholo le sumdu shim an om bok mikho sa thei tak sumle pa ya har satna nei lo ni om tak te po keima ni anga aruka inzuar sumdong lian le hausa tak te bula tlatlum riau te po anom ve nual ani atia tin makati deuh pakhat chu kaushan soi chiat na lama lo ngai lo sham ula kaushan thalaya in mang ve tak te po aruka inzuar a hriat thu a soi til chu ani chu baka kaushana mi in mang ve tak thin te po in aruka an kom thin thu te po a soi til bok hetia kanin komna atang hian mitam takin kan ngai nep le sual tak anga kan ngai tam tak te po hi an du le her hrim shim wang po ni bik lovin nun kong an lo dai sual pal awanga hetiang din huna lo ding ta hi tam tak an nge yang ti ngai dan ka nei pha ta hial ani ma se han soi moi vak ero chu thil ti chi lo top ani thung kaushan le thalai te po hian tun aya na sazoka nun dai sual nia kan hriat te hi kan kom tlang nel a hun to tak zet ani nun beidon na ruam atanga tal chua du tam tak ma se tal chuangai na shelo tele tanpui tu nei lo hi ni tin an bo ralzel mai zongin ni tin an bo ralzel mai zongin an thi sen mo hi kan phurve pal hlawang ti po a hlawm khop mai he rol min kwa bitlat chunga kabulamu po hi anun siam that katum tlat awangin nupuya kanaita a tuna chuan anun hlui te kha sim to in nu palim tak kan lo ni ta